asli lo langin hmeichhe hmel tha le kumla naupang te ania anu chuan kholin aron bia anu chuan inaw om thinna te khan an lo khol che a zanin chu naw om turin an du che ni chu ti in aron hrila asli hian extra income atan naw a om ve thin ani nu patua khat lo langin fapa kumsom pani mi an neya anu pui hian tlero a lawmin a hmel tha hle bok an nu pa hian zan lama chu awa an tuma an fapa chu in lama hnu chia atet lai ama om thin tu asli om tir le mai an tum bok nu pa a chu awa an tum ani mi panaw pang kumsom pani mi ve ve luk le atriam pa garet lo langin tu hakwai rual nan chi alo ma se rol thar lu lul rual an ni ve ve to a an thian dun hian mia khalifa pon video en an thrat vei phian le ngal lukhi anu le paten naw pang che chein an la cheya ni ma sela tun la ya mi hi an ril ru apuitling zung zung to sia puitling film en na chang an hreve kar to mai luk chuan ama om turin asli alo kal tur thu a threm pa hrilin asli ama om tu hi kumriat vel ani atangin hmel tha ati to a hunrem chang nei ngat se bem adu hial to mai thei ani asli chu lo langin luka pa po chuan hmel tha ati ru ve hle thina anu pui chuan luk thataka en kol turin acha a amut hun tur le amuvi en du zong te hrilin an fapa le an naw om tu asli chu an chu santa ani luk chuan a thiampa garet po chu hotirin asli nen chi an om dun dona ama om tlei tu mani se astar miau siale luk chuan asli chu movie en dun turin an soma asli ero chuan khol man angai thu le azo vele a en pui tur thu in a chang ve bok khol chu mangin a bialpa ki anen chuan anin bia luk chuan thik mel takin alo thlir ve reng bok riki nen chuan Christmas an mandun dan tur te soin do thak zana chuan puitling do thak i do tla ve nge yang chu keima hi mas putar kaloni yanga ti in riki chuan a do thak tur pek atum viawani eng tak niang mo puitling do thak chu asli chuan maimom mu in a au chia maya rang takin luk aron langbok that turin an hrila lukero chuan randung poisoi lo tha mai kha adu mi alo mai alan dan chuan naw pang mangai nanga tak ani mel maimom chu manin pona achua a in ngai dan chuan asli chu chanhim angin a in ngaya hero riaw a riak a in chana asli pon adu pha sotin a ring luk chu in chunga lutin asli chuan a bialpa chu alo bele meka ani nataka chuan luk hian a bialpa chu athik viau mai star nei hi chu hlimna le lungai na tur atam em bokani asli chuan rik ema movie recap enin sap le rol ho hi chuan in that buai te psychological thriller movie mi boro le mi maksak deuh chet na rik ema recap enin an ngai na viau mai luk chu ron langin campaign aburin a inbox asli hne na chuan no pangchi ani to lo thu le puitling ani ve to thu hrilin thing pui sen hang in ruala a in ngai ve to ani asli chuan im ni nau pang mai ilani kha tilpor opo ilanei lo ti in chu sak antuma luk chu atlanchia ni masela asli chuan lak sakin kitchen lama pai ngal turin akal bok apai ma hret chuan abil parki bok chuan ron khol le in anin biak pa chuan asli pon a in ta zeu mai luk ron kalin alem vele bok rui thei thil hi chu pai le halral tura siam ani lo ve bok e mani tv chu en dunin luk akai do to a asli chu kwa thutin kis atum tamai asli la chuan tinge tianga I om no pangchia mai ilani hi bin la hol sa tham lowang ti in a hrila luk chu lung oi lovin atum bur mai asli chuan khol dongin mi pakhat othum takhian a en thak reng thin thu aron hrila trongkam moi lo tak takaron bia in tuna po a en thak mek thu aron hrila a vautel bok asli chuan a bialpa in aron fiam ni in angaya ni ma se anin biak reichina chuan a bialpa ani lo ti a hre theita angai a thazan lo
tukvera chuan dakin pon lam a thli thlaya tuma a hmulem lo khol chu da in tukvera mas putar a hmuthut a phuzuk nge kong kapui chu in hong ringotin chi rutakin an khara a hnu loka aron hong le bok asli chuan a khar thale a misual tu emaw in aron ti boy ni nge in angaya lukne na chuan ka phone khalo late police kan bewatange thil ziah hrilan ngai ti in an hrila luk chuan a phone chu vompein aquarium a the tlazui asli a boy ru hle to lukero no pangchia ni in a boy lem lo kongka pui chu anron kik thuai mai asli le luk chuan rang takin an en thuaya nima sela tuma an mulo luk chuan thin rim takin tunge ini kalbo ro minron ti boy to su ti in an in ro savela an boy dun ta police la an be thei mai silo chuti lai chuan mi pakhat ron lutin luk aron bo tutopa tu dang ni lovin a thian pa garet lek khalo ni in luk a thin rim kher mai asli chuan tinge pon lama bengcheng siamin min ti thrai ching tam to su ti in an zila garet chuan ani lo thu le aron thlen ve chi thu in a chang ve bok garet an dop mek lai chuan in chung lama thom an ret tatlat mai an boina chu rin ai alien tham don tlat asli chuan in chunga chuan tu emaw an om ni nge in angaya chemte humin an pathumin in chunga chuan an chowa in chung tukver chu tu emaw ni hian alo vom ke ti an thei asli chuan police biak vat an tuma nima sela signal anei thei reng lo luk laptop atang biak an han tum le a network reng an nei lo in hnuaya chuan an chuka asli chuan luk ne na rig room thila security panel an nei lo an zota luk chuan nei lo ti in a chang asli chuan police station lama kalvat angai ti in chu an tuma akar abi dek nima sela a motor ke chu vi thep ni in an boina azual zel garet chu in chunga tanga ron chuk ve in tukver an ron vom ke na brick bung a keng bok tukver ron vom ke tu chuan pona in ron chua ho in tum chuan ka thatang cheu ti in thu aron chi a an boi tak zet to garet chu chi a in ka hodu ti in atlan chuak thuta aslin a zui ve bok silai puak ri chuan chhun zomin garet athal top mai asli chuan kongka akal thanga lawata luk chuan apa silai dan a hriat thu hrilin in venan lak an tuma chuti lai chuan mi pakhat tu ti hriat lo sot gan keng hlim thla an hmu bok luk chuan apa silai chu lavatin luk ruma an pahni in an bi ruwa room chunga chuan shotgun keng mai tuam pakhat chu aron pen lut chap mai luk le asli chu mu in athat ngal mai lo asli chuan a mai kor chu phel turin an nge na mai tuam pa chu in phelin luk threm pa garet lek alo ni asli ṭhin arim takzet luk chu hawin min ti thai vel mo hetiang hi naw pang dan tur ani lo iril ru akim lo dau ani hi pushakima panvat ingai inu le pa kan hril nga lange ti in hnuai lama achuka luk chuan hril lo turin angena asli chuan ngai thadu lovin luk thin rim chuan abenga stepa lum thla in asli chu ni khoshe lovin a zui ta ani asli chu chera phuarin engkim thil thlengkha luk ruah manna vek alo niya mi panaw panghal takani asli chu thut chilin truth or dare game khelpui antuma asli chuan achang dik zel ani chuan an chu azalenanga achan dik lo ero chuan tur an intir don ani asli hlau thong chuan inu le pa an lo ho trep to ang engkim ka hril vek don ti in ti hlau thon atum veya garet chuan a hlau thong ngal der ho mai atuma lukero chuan hlau lovin a thiam pa po chu engma tak a thleng don lo ti in a fuih ve bok garet chuan game chu tranin luk chu asli te khoi turin an tia luk a phur kher mai asli te chu zenin asli chuan ti thei reng anei lo
game khel chun zom zel an tuma garet chuan du to lovin ho atuma luk chuan phal lovin anin hau boi do ni ma se luk hian garet athunun ma zo luk chuan asli zu in lui tir an tuma asli chuan atal na lama chuata athlau ke vek mai chuti lai chuan kongka an ron kika asli chuan rem chang la in bin tran puiru ti in a au chuak ve bok luk le garet chuan aka char phui vatin asli thom are ta luk chuan kongka ki tu chu va chhon vatin asli bialpa riki ania riki chuan thom alo hreve bok luk alung oi lo hle asli chuan ron lut tura adu lo thu le biak po abiak pe lo thu ashrila riki chuan pangpar pek ka duwa bin lak sak lok ro ti in angena lukero chuan ho turin ative bok riki ngai thalo chuan in chunglama tanga lu atuma nima se luk khan mumasa in akhong tluwa ama ero chu analu tuklo luk chu beile tin luk chan a chejok chuti lai chuan garet kha asot gan nen lo lang ve in riki chu aron tina luk chuan ni khosha lovin avotlu le ta ani garet chu aril ru aboi to viau mai an ruah manna chuan asli an ti hlau thonganga ti chuan luk hian chanin amut puyang ti kha ania nima se an thleng thui tlat sual chuan sual dang a hring zel sia asli le riki chu amphur bet ve ve a an har chuan asli in a bialpa a hmu chu mak ati kher mai lukhian asli anga lo bia in local turin asoma luk ruah manna le bumna an tal buayani garet po alung oi to lo khop mai luk chuan asli bialpa ba ka a exubia in local turin ati ve bok eng tak ti tumang mo heno pangngal lutuk hian riki chu sonin shuya burit tak athunga in chunga tanga then thla ka riki atha atumani bur chu an then thla a van de thak takin riki a him shram garet chuan ti to lo turin angen ve bok asli chu tal chuakin silai a huma riki chu puivat atum ma se luk chuan then non le in riki chu athat der mai asli le garet an lungai dun hle maya luk ero riki athat chu a hlim pha khop mai asli chuan naw pang su le chim omrap thlak tak ini ti in ka antuma nima sela amu alo om reng lo luk khan alo la chuak sa vek ani asli chu rang takin atlan chuaka luk chuan garet ne na umzui ngal turin ashrila police ne na kan thil ti asoi vai chuan an pahnia zel an tan tur thu ashril bok garet chuan an uma aman man lo midang asli in apo man trep tia chuan luk chuan bo thu in a hruai hole ta ani garet chuan a thiampa chu rikia atha na chan an zota luk chuan mi fing tak ni ka du wangani mi hi kan fingani chuan tu man min tinangai lo mi kan tina jok thin mi a apiang an na thin rei tak dami du chuan ka thu soi hi chikin ngai thala izom don ania fin na hi mi bum thiam na a in ngata mi bum kan thiama mi engma lo maya kan ngai chuan mi hring wangin kan ril ru le taksa anangai lo wang mi hring hi mangai lo tur tuma mangai lo chuan ana theilo atina tu zoka tangma sak tur ti in an hrila lukhi aril ru apiang sual ti achiang reng mai asli bialpa hlui lo langin luk chuan asli phone atanga akau chua kha ania asli phone kha a reng lo signal po abolova lukhian alo khoidang lam vekani luk chuan garet asli lo veng ro ti in asli bialpa hlui muturin po na achuaka luk chuan asli chuan ngai dam til na thu ron thon phot la ti chuan ilo lut theyang ati ti in an buma asli bialpa hlui la acha ve sia phurli tukin aziak mol chuti lai chuan luk chuan a ngonga hruia hlingin thingkung rin chanin asli bialpa hlui chu akhai hlum le ta ani garet chuan asli chu ngai dam dilin chu azalen atuma abianga achuk zeu luk chuan akhosa zia churam mu in akap thruai mai garet ero athi mai lo thianpa min puiro tinge min ka damdoi ina min hruai ro ti in apui na angena a thianpa luk chuan pui lovin akap hlum zok ta ani asli hlau thong lutuk chu ni khosra lovin a oma
luk chuan a ngonga zain an sul nu vel chu ama an rin hlel lo nan atifaya asli bialpa riki le asli exte chu insual buaya asli le garet te pon an thi pha angalan tir atuma atum chu ti zoin mi palizet atha nu in aruma amuder der mai luk nu le paron ho in ruang an mu awangin an nu outre tuar maya police an khol ngal bok afapa chu aruma envatin alo him hlau luk chu no pangchia theyang berin omve bok police tu soi chu shepa in mi pakhat adam chu thu an soya tu dang ni lovin asli kha ani tukvera dakin asli chu alo thi reng lo asli chuan akut zung lai mu in luk man chu ani thuai do asli ero ashoka zai ani awangin atong theilo luk chuan anu hna asli ka ngai tu mai damdoi ina min shwero vakanang ti in ashila atop ta ani